Google Drive thil unlimited store dar kan je doni Google Drive atak ni lawa je tak chu Google Photo ani masaberin Google Drive te kan search download kan click chuan hemi zok hi nia tin click pre download ke chon ka download to wang ka download non longa elai hian ka download install backup and sync ti nia chuan ka install to wangin ka install to longa chuan ka install sa hetami hi backup and sync ti karanga click login open aron open chuan aron open zo kan login doni aron in open chuan get start kan click login na tur lo lang lawa lo lang lo chuan pangai chuan lo lang tur nia lo lang lo chuan helai mi having trouble chuan tai hi kan click chuan login na tur dang wai pa aron lang khami kha aron lang lo chuan pangai de login thani hi ka click ka Google account na nianga ania ta ka click chuan allowed success kan login ta chuan hemi folder tuna hian folder kan thlang do ni chuanin an hoi hen thil thlang turama high quality free unlimited storage original quality 15 GB storage left inia chan original quality 15 GB hemi kan click hi chuanin helai folder ho zong hi hemi hi Google Drive load fekanga chuan 15 GB chi kan store thai don tinani ma se he kan click chuan high quality anianga helai mi folder ho kan select hawa mi hi high quality in convert vekanga unlock convert vekanga Google hawin chuanin unsave don ani original in don lo ma se high quality po hi thatok thawa unlimited nei theine wangin atha chuan hei kan click chuan heng ho he kan sync du lawa chuan sync na tur big folder kan siam ani chuan khami kha kan thlang don ni chuan folder chu kan thlakanga choose folder kan tia ei chuan he ta hian ka siama lai backup a hian chunga hian hemi my laptop ti hi kema unlimited file ka storage na turania hemi folder chunga ka da to reng chu exact po ni se hemi chung folder a hin exact po daila internet in upload doni ka account pakhata po 200 GB lai ka install ka upload to chuan mi hi kan thlanga chuan helai mi noi mi hi kan click book anga next sync file from my drive to a folder in this computer got it sync everything ti kan click chuan hei kan click book chuan hei hi Google Drive kan chunga mi Google Drive kan sync ve na tur kan backup ve na tur han chu chuan ta hian Google Drive ti kan siam le folder pakhati chu unlimited store na tur pakhati chu 15 GB lek store thai na tur mun ani lai Google Drive chu hei kan click kan select folder kan tia tikhan hei start kan ti zo chuan kan setup chu zo ni mai tikhan kan setup zo to chuan helai hi vir map hi kan hmu chuan helai vir map hi omja chu ein upload mek file ein upload ani
heta mi heta internet a kan Google Drive mi nen khan ain angem file upload tur om ti velte ain ena ma se tuna chuan hemi chunga hen engma lawa hei Google Drive a le my laptop a hian chuan file da lut taila hemi thlalak hi tan kan da lut tanga now te thlalak hi unlimited storage kan da no chuan hetia viralai lema mi chuanin ein upload mek ein sync mek tinania tuna hin ein sync mek ani tia aron green to chuanin ein upload zo to tinania chuan hemi hi tuna kan upload che hi internet a kan chinang nge lo Google Drive kan nga leti channel hemi my drive ti hemi my drive ti chunga hian hemi folder kan da zong zong hin save luta my computer ti a hian hemi folder kan da hin save lut ve thong ani chuan hei nang che ta hemi la hemi my drive ti kan click ta chuan my computer ti hi chunga hian hei kan my laptop ti hi ma my laptop hemi my laptop hi kan dalu ta chuan a chunga hian hemi me china pangte kan save hi thalak lem hi om ta ni han om zia chu hemi folder chunga hian engzat po da la file thalak video file ain upload zel don unlimited du cha za da thei ma se hemi chunga hian chuanin 15 GB ba ka da thelo chuan hemi hi hetai da to phat chu ein upload chhozel don heta internet a hian chuan he im izon theina tur chu drive hemi chu ta hian my drive a helai computer mi chu helai computer he my laptop ti omnga chu mi chung chuan folder him siam kham le nga my laptop i photo i thalak i file le documents poi mo dekha Google Drive I save anga chuanin ekal na mun tina i access thega i laptop a bawa mo i phone a bawa mo ani pon i chan don lo ni